kan video bultran nan uayo na tang hianin kal le ngal top maila mithiam te chuan tuifin riata hian gold rangkachak ton makta duai som ni zeto om ni in an soya ma se engtika ma lak chua in be sei su ti in an soi mia mai he thu hi September ni som paruk sang ni le som ni panga a ti chua ani chiang zokin soi zau do nila scientist te chuan tuifin riata hian gold ton makta duai som ni vel chu azop ral ni in an soya scientist te chuan lak chua tumin an be meka aman hlut zong hi dollar quadrillion ni vel ni in an chhut bokani ma se mason na ero chu an nei lem lo an soidan chuan tuifin riat tui metric ton million za zel hian gold gram khat apai ni in an soyani ani chuan gold chu engtiaron om nge ani rangkachak hian tuifin riat hi leilung dan mangin athlenga chung zinga pakhata chuan leilung kalral na po hi atelani gold chu muang changin lungle natural object danga tanga thil put nam atangin tuifin riata alo luta ruwa le lui luang te chuan zoi zoya lung te chu tike in an gold pai te chu muang changin tuifin riat lama an lu tir ta thinani chu ba ka tuifin riat monga tanga tlang kang put chuak chuan tuifin riata gold an chhuwa tir boka hei hi abik takin leihnoi thleng pui tectonic plate in to na laya chuan a thleng thina chulai hmun chu asata wangin asat na chuan mineral tui ril gold angchi te chu a chhuwa tir thinani thli po hian gold them te tak te te chu tuifin riata chem lu thin bok ani chuan engtin nge tuifin riata tang chuan gold chu kan lak chhuwa theyang ani na taka chuan tuifin riata tanga gold lak chhuwa tum chu thil harsa tak kania tuifin riat hian khovel hmun za somsari atuama he hmun zau taka hian gold chu tlem te te in a om nge yanga tuifin riat tui litar khat chuan gold phytomols khat chawatam apai mai theibok phytomols khat chu atom tiat vel leka lian ti na ani om zia chu chutiang tiat lek rangkachak chu mu theilo undetectable angtluk kanidona tuya tanga lak chhuwa chu a harsa hle don ti na ni tuifin riata tanga gold lak chhuwa chu thiam na le sum le pai lama chona lian tak kania sang khazako somli pakhata zerchian na anti nature anti chhuwa chuan tuifin riata tanga gold lak chhuwa nan hian electrochemical method chu man arota ma se he thil hi gold zong zong hlutna ain alet nga in ato jok donani ati dan dang Journal of the American Chemical Society in sang ni som pariata ati chuwa chuan no fe ang maya tuya tanga gold hip thei tur man arota ma se chumi manga hlok tham tur gold lak chuwa chu chona lian tak alani don thoni in mithiam te chuan an soyani vaisa kan kai sang le anga US sipai te chuan Hellfire missile mangin UFO an kap ni in an soya ma sian thil ka chu a him theitlat he thu hi September ni som panga sang ni le som ni panga dar ni le minute somli pariata ti chu ani chiang zokin soidonila alam dan chuan US military chuan thil bial thlok maktak chu Hellfire missile mangin ka thla kan tuma an hlotling lotlat he thu maktak hi kan hne na September ni kwa a US Congress meeting an nei mang chuan alo thlenga chuta local te chuan a video clip po an en bokani video clip chu ming hriat lo tu emo hne na tangin Red Eric Barson chuan adonga chuta landan chuan MQ9 Reaper drone chuan Yemen tuipui kama thil bial thlok chu aman fuwa chu thil chu chaktaka boruaka a thlo lai chuan drone dang chuan Hellfire missile chuan a kapta a fu ngeya ma se engtin ma awm lawani missile ke them chu a perdar chuaya ma se thil ka chuan enga ma angai lo thung ani jos tia kan kal le anga sawa pasari sawa budanga tui thin de chanchin le an tui thin chan kan soizau le donani sawa then khat chuan an dam chuanan tektik fing takatan sawa budanga tuin an no chu sawadang chuan an enkol sei lian thina nu ni na chu sawadang kuta an da thina ni
chiang zokin soile donila nature khovel zau taka hian dam chuak tura beina hi fing taka ti angaya sawatlem te then khat chuan na hau tak tak an fa ti chom seilen chu an thok ngai lova hetiang nung chang hi nest parasitism ti in an soi thinani Journal of Ornithology in sanghi somni pathuma zirchian na ati chua chuan khovela hian savabudanga tuithin sawa hi chi sang sang za chuangan omni in an soya chutiang zinga sawathen khat kuku angte tui chu anwa tuina sawatui nen ain ang hlea ti chuan an man chuak thei ta thin lawani hetiang nung chang hi ferlo viau angin alang mai theya ma se he thil hian sawa le anwa tuina te inkara in elna munom tak min peya hetia dam chuak tura beina langsar lo taka hian thil hote po in danglamna lian tak asiam theyani hetiang nung chang hian parasite bird te chu chozon na le chithla na hun tam zo ka peya chumi omzia chu no te tam zo kan nei thei di na ni chutiang sawathen khat te chu han soi zau donila pakhat na common kuku hetiang sawa hi sawabudanga tuithin zinga chuan hriat lar ber pol an ni mai theya Europe le Asia ram vela mu thin ni in anung chang chuan danglam na mak tak asiam ta ani kuku sawa nu te hi thiam thil danglam tak nei ania anwa tuina te ti dan zir thiam tui an nei thiam tlatani entir nan kuku sawa chu reed warbler sawa buwa awatui don sela warbler sawatui angchu asiam chuak donani an tuin omna tura nei theinan sawatui dang chu an pai chuak don boka kuku sawano chu alo keu chuan in ngai tu lem lovin sawatui emo ano dang chu sawabu atang chuan anek thlabokang pahni na brown head cowbird hetiang sawa hi North America chuan sawabudanga tuithin sawadar zau tak mai ania hetiang sawa hian season khata tui somli vel nei thinin chutiang an tui te chu sawabu sang sanga asem dar thina an tui chu sawate zok te buwa anda tlang puya chutiang sawadang te chuan adang lamna chu an hrengai chuang lowani an tui chu rang taka Kevin an no po athang chak bi khleya alo mi khwal tu sawano dang nen chuan ei tur lama ain elna sa hleya achang chuan ami khwal te chu ril tramin an thi pha fo thin zo kani pathumna greater honey guide hetiang sawa hi Africa acheng ni in thil pahni awanga mingthang ania amasa chuan mihring le betjar de chu khwai bu lama a hruai thina a pahni na chuan sawabudanga atui thin na hi a mingthan pui le boka an tui chu thingkua le puk vela bunei chi sawa barbet buwa chuan anda thina chutia an tuite alo keu chuan honey guide sawa chuan moi hriam tak nein chumi mang chuan sawadno dang chu athata ti chuan cho zong zong chu aman apum bil ta thinani palina Asian koel hetiang sawa hi Asia rama parasitic bird mingthang berpol ni in atlang puin an unaw an ayalian zok chawak angte chu an target ber thina an tui chu chawak tui nen ain ang hleya chu thil chu an tui dam kho chuanan apoimo hlebok koel tui chu alo keu chuan ei tur chu in chawak tui nen chuan ain el ngat ngat thina ma se chawak chu sawafing tak an ni awangin chutiang laka in ven dan chu an siam ve thiam thina ma se koel sawa chu mi ti dan zir thiam le thang chak tak an ni awangin chawak chu an fin khal ve fo tho bokani pangana shiny cowbird hetiang sawa hi South America a mu thin ni in sawalar tak an ni veya an tui chu songbird bu sang sanga an da thina an no chu an thang chakin an va omna sawano chu an bu atangin an nek chuak thin boka hetiang an nung chang hian tual chunga sawa omza ta ngong lian tak anei theyani parukna blackhead duck hetiang sawa hi chu kan soi tak tiang khan akho save ngai lova azai dam zongin akho sathungani varakemo gal krut bu vela chuan atuya
ma se ano chu alo keu chuan aman abuai puya awatui na te no chu atina ngai ve lovani hetiang hi chu a an pui savadang zinga po anwang hle ani pasari na pin tail huaida hetiang sawa hi Africa ram sub Saharana chuan an cheng thina savadang tati dan zir thiam na danglam tak an neya thlo chi khat fins buwa chuan atuya an no chuan fins sawa ang bokin an ka chuan chin chia na an neya chuwang chuan fins sawa chuan an no emoti in cho an peve tamai thin bokani Times Entertainment a kan kal le anga sial hokin kan nga em lakhui theilam han soi ve thung do nila lakhui thei tui in hian kan sardo na konga taksa atran pui theya lungri sel na ati chaka vun ati thani in mithiam te chuan an soya a thatna dang te po kan soi chho zelang lakhui thei tui hi atui satlia ringot anilowa cho tha tam tak omna mun ania chu hrisel na pum puitan apoimo hlebok vitamin C le B complex lama a hosa hleya mineral lama chuan manganese potassium lama hosa in antioxidant lamchi bromelain po apai tam hle bokani tuna chuan lakhui thei tui in thatna then khat tlem kan soilok donani sel ven himna tan antioxidant a hosa hleya chutiang antioxidant chu polyphenol antia chutiang chu sel ven himna tan a tha hle ani antioxidant hian molecules nget lo kan taksa a sel ti che thei free radicals anti chu ado mai ba ka kan taksa raldo kholte tran puin natna dam har chi chronic disease kan vei theina chance ati tlem thei bokani taksa atui atam theina na tran puya electrolyte apai tam boka lakhui thei tui hian za somriat panga vel tui apaya wangin tui tlak chamna veng tua tan a tha hleya taksata na electrolyte tangkai tak tak potassium calcium le magnesium apaya chutiang chuan taksa a tui in balance na tan le tui tlak chamna laka taksa veng tua tan a tha hle ani taksaral do khol ati chak boka lakhui thei tui hian vitamin C le B copper manganese le bromelain apaya chungte chuan taksaral do khol ati chaka bromelain hi chopai troina lama taksa tran pui tu ania taksa hliam dam chakna konga atran pui bok kani